Ole tuntum video a chuan thil beng var thak tak tak te kan ta lang ve le thung don ani bawng lupa ni nei lo nei tu Dwight Cruz chu a bawng puin kumsang hi som panga khan Florida County ya a farma no anein mak ati tak set hei hi chan chu bawng no hian lupa ni anei wang ani ti chuan Dwight hian bawng no hi a hminga Annabelle asa bawng no te hian Khawp pahnih ane awang hian pangai takin hna thok thei lova chubaka apuin nute ape thei lo bok farm nei tupa hian asan pain bottle mangin nute chu ape ta train ane bawng no hian lupahnih ane chan hi chu congenital condition wang tak dicephalic periphagus tia ko wang hi ane hei hi phir in siam dan kim lo ania apuin apai lai hian embryo chu ain then pangai lo wang ani genetic wang po ani thei tho bok atlang puin hetiang no te hi chu andam chuk lo tlang puya an pian atanga ni reivak lo nuwa an thi train veterinarians depon hetiang thil tho hi Annabelle chunga po hi na thlen an ring ani Simba kel beng sei tak nei kel du tak mai chuan ani tu chu a thawng tak set beng sei tak pangai lo tak nei chunga a pian tum hian Karachi khopui chimlam Pakistana farm pakhata kumsan hi somni pani June thla khan Mohammed Nasan nare ho chu a kel chuan no du tak mai aneya kel du tak nei tu pa hian a hminga Simba asa a ti hian soi chun zomin kel dang zong zongin beng sei lama record ano siam to chu khumin inchi somni pakhat lai se ani thu asoi kel hi note mai chau alania a beng hi a ai se ya ala thanzel ari nombok akum milin ani tu pa hian a ke Simba hian Guinness World Record chu a breakdown ti chu chenga tuna hian a beng sei tak ti na theina laka veng tu atan atuam sak ani bawng thaber chi tuna chuan bawng thla pol danglam tak super cow kan en vele donanga hei hi Belgian scientist le lo nei tu ten umsang khazariat liam ta dai khan alo siam to anram bawng chu bawng ki toy tak nei nan chuan thla pol tiran tuma hunaliam zela bawng lian le chak tak variety sang sang mi ta chu an thlang khoma ti chuan a hma aya tha an ni zel the nan an thla chho tir ta zel ani ti rol thatak nei chuan bawng nu te tam tak le protein an be chuak he thla pol hian ara chu chu bawng a hian pian phung danglam tak a siam saka he hian bawng pangai a in ale somni in ti rol thazok an nei pha super cow Belgian blue balls ti a riat hian mamo sang sang chu a phusuk ngeya nimasela maktakin heran hian hrisel na lama harsat na ani tatlat a chan chu atak salian tak wang hian ani bawng ki sei tak nei hi Texas Longhorn tia riat ania a ki sei tak awang hian riat a hlo hle an ki hi inchis za thlenga seite ani thei atlang puin an ki hi fitruwa sei ani chen chuti lain kumsom panga upa bawng ki chu fit ko lai seite ani thei mak itvm hei aya mak le hi ala le a Texas bawng pa ki sei tak Alabama mi bawng padang ne na danglam te chiam lo hian Guinness World Record chu Texas bawng pa ki sei berni na a hau kumruka upa bawng pa hian atop ve tanga te in fit som le inchi sari le poinlia sei ki ane pop chung koin khote raute a farm pakhata anen kola bawng lian le zaidam tak midang telaka thin urna tilangai lo te in an soi chen akibul loka mi pakhat ding po hi imutheyang papakhat ne na khaikhin hian he bawng len zia hi imuthiamang chu lo nei tuin sajuk no a chan chua lo nei tuin a farm bu loka sajuk rai lain no anei lai chu a hmurenga
atuk lea ano wang hian atrap lo nei tu hian sazuk no chu azong tran ngala chuti lai chuan sazupui ko chu amhuwa achunga thom ripo asiat thei kumsom nga panga upa Pete Wesley chuan achunga chuan sazuk no chu a omti chu chianga hei wang hian grasa ko oma chuan akut chu arot luta ti chuan sazuk no chu apo chuak ta ani he sazuk no she omti tak khian apui omna lampan chuan atlam phei ngala ti chuan hlim takin ramhnuya chuan an lut tun le ta ani lo nei tuin rul lena in ok amu kumsom ruka upa thai lo nei tu busnar nakton ku chuan amola tuikhur bulloka rul pahni lena tang amu king kopra pahni te chu lena anin polti chu amu the he len andana chan hi chu an varakte ramsalaka an ven himnan ane manmo takin champui tu tur aw ngal he clip hi pakna Thailand chim lama lak ane chanchuak torin mi pahni an kal ngala king kopra pa hi fitria da sei niin anu hi fisaria sei ane lena hian an tang hen tun hlea rescuer te chuan film khur takin shui te chu an tana chuti lain rul khabe hi film khur takin an chel bet thong vane thlak takin hun engemaw chen an be hnuin rul pahnih te chu len laka tang chuan an zalen theita sai phrana chuan da ve an nia ti chuan ramhnuya chuan chua an ni ta ane hei hi mishing le vok in thla pol ane he chanchin hi moronga khuwa kenya tanga in tran ni yin helai mun hi lo nei na ta na du thu sam ane mi tam jok chuan lo nei in en zong ane mi pakhat James Will voka tanga siam thil sang sang bazara zor to hi auma afarma vok pui rai lai paruk ane vok no te chu an han pian chuan a hlim ta ema ma se vok no pakhat ero ama tilung oi lo tu aum tatlat he vok no hi mishing le vok in thapol ang le he chanchin hi interneta andar tak chiam nuin mi te ngai ven a hlo tak zet he chanchin hi inti derna ni lo se chuan mi te ngai ven a hlo zual nge yang he hi art model German artisan Asia ane ti chuan interneta mi then khat chuan mishing le vok in thapol ti yin he chanchin hi sumdon nan an mang ane he tianga thilan ti hi avan doi thak tak zet ole tunchumatan chuan khati zong khani ye tunchum video wa thil sang sang kan hantalan tak te akhan eng khan nge imit laber le comment lama milo share tir ve do nia